tunruma chuan kumsang hi pangan ti chua thriller drama movie survival island ti chu kon thlir ho le don ni a movie bulin tanna chuan che kale Jennifer te chu anon langa an pani hian nupa in heithar lim nin cholmangin tuipia jin chuan tumme kani longa chuang tu chu an hmel po apa ngai hlom hle poka chungzinga chuan tlangwal pakhat sekphia tung mai Emmanuel chu ron lang vein abial nu chuan ron hau chiama achan bernita chu nula chuan in abial pa Emmanuel thora seng mekin Emmanuel fa pai mek hi lo ni ma se Emmanuel chu in nei tur chuan alein pe si lova tutia na sataka anin hial boi lai chuan abial nu chuan Emmanuel chu abeng ta sia chuting bokin Emmanuel chuan abial nu chu abeng let ve sia bok an pi atang chuan midang te chuan Emmanuel le abial nu in hial boi lai chu an lo thlir thupa je ka chuan in chutia kut anin thlak mai chu tha ti lovin an bula vakal chu atum ta ni zana chuan zan le te an nei lai chuan je ka chuan Emmanuel hne na chuan thu tha te chu shrilin an zil vela ma se Emmanuel chuan in lo beng khon te chiam lo a thinnim deuh pha hial zogani mundang non langin Emmanuel bil nu chuan Emmanuel chunga phubalak nan doiram thil chu a khoya lelama chuan je kale Jennifer te chu an pindan chunga chuan an lo lut to a an nu panun chuan mandun ngalani Jennifer nom tia thom chu pindan lelama tang chuan Emmanuel hian alo ngai thlenga Emmanuel bil nu khanin nautelem siam chup chu avit chia tia Emmanuel nar chu thi ve ngala chu tianga om thei chan chu abial nu in achunga doiram thila man wang hi alo ni atuka chuan je ka chuan Emmanuel chu beer lak sak tur chuan in angena ma se Emmanuel chuan je ka chu aza pa lo hle ani chumi awang chuan je ka chuan long kaptein hne chuan Emmanuel chu a hekta kaptein chuan Emmanuel chu wa bia in Emmanuel chuan chu tiang thila chuan ama thiam lo engma om lo thu chu kaptein hne chuan por tak hian alo soya thinnim takin an ha tanga ban thu a soi ngal bokani akal lon chu nomol pakhat chu a the phei popa vandoi thlak takin chu romol chu an pia gas allai zona tak chuan a tlapal ta a romol chu lawal chuakin chu chuan longpum pui chu atikang hlo hlua kang mai laka an him theinan midang te chu life pot a chuan an chuanga longkang hlo hlo chuan kalsan ta ni zana chuan thlina dak chu lon thok thutin long chu in khup deya longa chuang te chu mun thang thanga chuan tuin alen dar talhomani Jennifer chu wanei thlak takin thliar kar pakhat chu a thleng chuak thei ta hlova an pia loka chu long kaptein lo mureng chu hmuin kai tho chu a han tuma chulai muna chuan Emmanuel chu alom ve bok an kaptein ti hartum chuan an theng tokin an han be vea ma se kaptein chuan in nunna alo chan man der to ani khelkara chuan an pahnih chau chuan in an tang ta a an pahnih chuan an mani chan tu tur tuma an lo kal don lo ani ti an shereng sia chuwang chuan an chen na turin thlengkara chuan buk te an khora Emmanuel chuan in anei turin tui chhunga sangha te chu alo man ve bok in turatan chuan coconut tuile ro tuite chu an manga Emmanuel chuan Jennifer hne na chuan thil soidu anei thu a hrela athu soidu te a soi hnu chuan Jennifer chu thinin thutin tui tang chuan in a chho san ta deya zana chuan Emmanuel chuan in Jennifer hne na chuan ngai dam adila hun le ni te an liam ve zela an panhi chuan in an ngom ngai than to hle tu khat chu Emmanuel chuan tuipuya sangha man turina chuaka chuta chuan je ka chu a hmu fu le hlova anom na lama chuan a hroi phei le ta Jennifer chuan a pasal ma se je ka chuan Emmanuel le anu pui hlim taka an om ani ti a hriat hnu chuan angai chu thalovin anu pui chu a ring hlal hlea an pahnia in kara chuan thil engemani tak om chu a ring hetlat ani anu pui hne na chuan Emmanuel chungchang le anin karte chu azota ma se Jennifer chuan in lo phana sa hle ani ma se je ka chuan in anu pui arin hlel chu ala pe bo mei theilova je ka chuan in lighter lo nei hlovin ol sam takin mei chu anun thei pha ta a tum khat chu je ka chu anu pui le Emmanuel ta chu tum reng wangin an pahnih chuan sangha man tur chuan atir bova an lo le de hnu chuan Emmanuel chuan in je kan athil nei le bungro te chu alo la let le vek to ani ti amuthiama chu tiang thil je kan alo ti an hriat chuan Jennifer le Emmanuel te chu an thinnim hlea ma se je ka pon Emmanuel hne na chuan tongkam khat te ma achak chuak lo bok thliakara chuan buk than ve ve a om to in chung ko pathi ang chuan anom ve ve ta a je kan anu pui arin helna kha ala pheibo thei hau lova thil haute te wangin mi pa pahni chu anin tong te deuh renga Emmanuel chuan in je kan hne na chuan ei tur tak ngal po kan la mu thei lo hi atia je ka chuan in chu po ni se imeinu na turin lai tarpo ka ho to do no che atia ti chuan Emmanuel chuan je ka chu asang haman te po chu ape ve du talova
Jeka chuan sangha chu man an tum veng yal thina ma se ram wa ngai lo le ram chu ngai lo ani awang chuan aman ve lei thei ta reng reng lova anu pui Jennifer la chu aril tam lu tuk chu apum ari ari to me sia jeka om lo hlan chuan Jennifer mal taka om chu muin Emmanuel chuan Jennifer chu sangha aman chu ai pui turin a soma ma se Jennifer chuanin an pa thinrim a lo awang chuan a lo hnara ma se Emmanuel chuan jeka hnena engma a soimi a lo tur thu a chu a hrela chumi hnu chuan Jennifer chuanin Emmanuel sangha man te chu ai ve ta a jeka alo ki le ma chuan an buk te a chuan a let phei le ta vat ani akal ma chuan Emmanuel bianga chuan a chuk zewa jeka chuan sangha te reuh te te pahnih chau hi a lo man theya ma se Emmanuel chuan lo awin khathiang sangha kan turan paya chumi wang chuan in ei theilo wang tin a lo hrila chumi hnu a chuan jeka chuan Jenniferin Emmanuel sangha man a lo ei pui ni ti chu hre thiam thuaya jeka chu anu pui laka chuan lungoi lo em ani ni kha chu Emmanuel sanghamana akal bolai chuan jeka chuan Emmanuel buk te kota mei lo in chem chu a hmuwa Emmanuel chuan in an mei hmanga depkai ani aring wangin veivut chuan Emmanuel mei nunglai chu ati hlum sak ta mia jeka thil ti awang chuan Emmanuel chu thinim hle a anin hau thinim ne ta ni atuka chuan jeka chu sangha man turin a fe chuak le a Emmanuel tui chung luna tarmit chu alak ruk sak bok Emmanuel chuan tui chung luna tarmit chu jeka na lo lak sak ani ti chu hre chuakin a thin chu arim hle a jeka chu vein chwal pui mei chu atum to ani ma se Jennifer chuan in jeka chu lo dan chu atum ve boka chuta tang chuan an pahnih chuan in hnai chho tan zelin Emmanuel chuan in Jennifer chu sex man lui pui chu atum ta a atira chuan Jennifer chu lo tang ve dewin a hnuah chuan a hnuam ti hlei le a chuan tang le chawk ani an pahnih chuan duang thalan chen hnuah chuan Jennifer chuan a pasal jeka hnena engma soi chuak lo tur chuan Emmanuel chu a hrila Emmanuel chuan Jennifer hnena chuan a voi khat hmu na ama chu a hmanga i ngal ani ti chu a hrila a hnu rei lo te a chuan jeka sanghaman po chu a lo le tle to a chuta chuan Emmanuel le anu pui te chuan nuam lo tolin an lo khosa don ani ti chu a hre chuak le ta jeka chu thinim hle in anu pui chhip sema chuan a thama Emmanuel buk te kota chuan a vada phei ta ni Emmanuel chuan Jennifer chu a lo boi som ngal vata ti chuan an pahnih chuan an khosa don ta ni hun le ni te chu a lo liam ve zela jeka po chuan sanghaman dan te chu a thiam ve zel boka tum khat chu jeka tui chhunga sangha aman lai chuan longke cheto chu a chhar chuak ta a chu longke chu tui pui kama chuan hnuk chuakin Emmanuel le Jennifer te chuan in an lo hmuwa jeka chu lo pui ve chuan tumani ma se jeka chuan in an puina ama mo lo thu lo hrilin ama chawa longa in kar chua thliar kar mun kho har tak chu chhuah san chu atumani longsiam that tum chuan jeka chu kolani chuak chiarin a man hlela zana chuan Jennifer chuan in long chu anu chuak lo ani chuan jekan an mani chu a hruai tel ve lo arin thu te chu Emmanuel hnena chuan a hrila an tu soite chu jeka chuan in lo ngai thlar vek ani atuka chuan in jeka chu sangman tur chuan in a chuak le ta akal bohlan chuan Jennifer le Emmanuel te chu long mang chuan an lo in kar chuak ve ngal bok jeka chuan Jennifer le Emmanuel te ama long manga lo in kar chuak a hmu chuan an mani dang tum o mang hrim chuan an ti der vela ma se long chu aom la tak tak ma chuan tui chu lutin apil tariai ria chu tiang chuan om don ani ti chu thesa vekin jeka chuanin Jennifer te boilai chu rai khata tang hianin a lo thlir mai mea vanei thlak takin jeka le Emmanuel te chuan tuipui kam chu ron hleuh kai thein an chau dun hle a chutia an taksa chak lo lai le zoi lai chu jeka chuan ron chu in Emmanuel chu ron bei ta thut mai Jennifer chuan jekan Emmanuel tha atum lai chu lo danga vanei thlak takin a hleuh bo thei man lo ani zana chuan jeka chuan Jennifer chu a ton beta jeka chuan Emmanuel chu tha chu a lutum fan bok ani chuti lai chuan Emmanuel chu ron langin jeka chu a ron bei thuta an pahnih chuan an in sual buai ta chiam mai Emmanuel chu a hliam nei awang khan a che thawak theilova jekan tha atuma tin lai tak chuan Jennifer chuan in non ti buain Emmanuel le Jennifer te chu an tlan bo dun thei ta a jeka chuan a hmel ma lo ni ta te chu thliar kar hmun tin renga chuan a jong kwala Emmanuel hliam po chu ma ai chuan a zual tol hle ani an pahnih chuan thingkunga chuan an biru duna an pahnih zona jeka aron kalai chuan Emmanuel hnar chu a bial nu doina a van doi thlak lutuk tak main jeka chaldara tak chuan a far thlata anomna chu a hmu chhuah pa ta ni Jennifer le Emmanuel te chuan jeka chuan beiron ta a ma se Emmanuel bial hlui khanin notelem le Emmanuel te chu a thlun zom awang khan notelem chunga thil tia piang chu Emmanuel chunga khan a thleng ve zela
Emmanuel an Jack a chut thlum a tum lai tak chuan a hnung lam zona chuan a tluta a mol lo lor chuan a in chhun tlang ta mai ni a hmuna chuan a chat thlanga la Jennifer chuan in du thlan tur dang nei to hek lo Jack a kianga chuan a let le ta a chu tianga hun le ni te tuipui kama kum khat ngot an man nu chuan sanghaman tu te chu anomna thler kara chuan an lo kal ta hlo maya heti lai hian Jack a chu sanghaman tura chho bo lai tak alo ni bokani Jennifer in sanghaman tu te a hmu chuan a hlim hle maya a chan chu an mani zara chuan chu thler kar chu a chhuah san thei pha don ani an kal don lai chuan Jennifer chuan Jack a lai tar po chu a ken tel sak de a Jack a chuan in mei a chem nungai to don lo ani Jennifer chuan in sanghaman tu te hne na chuan Jack a chungchang chu ve khat ma po a soi chuak ei lova a chan chu a chunga a thil ti te awang khan Jack a chu thungnul ve ngei a du ani Jack a chuan rala tang chuan longleng chu a hmu theya a hlim hle bok ma se longa chuang te chuan in a awm ve ani ti an hreneng bok si lova long chuan a kalsan le ta ama te chuan in thler kar ko hara chuan mei chem tur tak ngial po nei lovin a hun le ni te chu a hmang zo to